Awle, hei tun tum chu lakhuih thei hralhna a awm chak theih loh vanga a tawih lampang kan han thlir ve dawn ni a, kan video te min lo thlir sak thin tute zawng zawng inchungah lawmthu kan sawi a. Tuna kan video dah tur hi sawrkar lam thuneitu lam te hmuh theih tura a thei ang anga min lo share darh sak ve tur te pawn kan han in chah hmasa ni sela. Tunah hian mi pakhat loah Lakhuithei huan kan thlir dawn ni a, Pu Vanlal Chawia Sialhawk khua lai hmunah hian a Lakhuithei hi a hmin hma a, kan han thlir dawn a ni. Kan hmuh ang hian hei thlam kai chenah khanin a hmin kha a dah khawl tam khawp mai a, vawiin hi ni 21 August 2022 a ni a, vawiinniah hian Commission lamin pum 700 lo rawh u an rawn tian tho ve khawp mai a, pum 700 lo in an feh a, chutih rual erawh chuan a hmin a hma atanga lo hmin tawh hralh chak theih si loh tawih hi a tam si a ti hian thlam kai thenah chhungte chu an dah khawm a, tawih mai tur te a tha tha an rawn la khawm a, vawiinniah pawhin chutiang ang chu kan han tih lan deuh bik tura kha ni dawn a ni. A hralh theih anga hi tam takin a hralh chhuah theih bawk si lo a, tunah hian hei Pu Vanlalchawian a rawn phur chho a, a hnunga hi an nu nen an nupa a an enkawl hi ni a. Kan hmuh ang hian helai hmunah hian a thlam kai thenah hian a hmin la tawih si lo, tawih nghal mai thei tur awm ang a kha a commission te pawna an lak tel leh duh tawh si lo kha a chhia pawh ni lova heng a hi ti hian engtin nge kan tih dawn ni tia a hmun a tawih ral tir ai chuan tian thlam an chhek khawl a ni a, a lungchhiat thlak kan ti dawn nge ni. Han sawi dan tur pawh hi a vang khawp mai. Ahh a chi hrang hranga han siam darh kual dana hi a hmanrua te neih loh chuanin a tuia han siam emaw a jelly an tih ang chi aw a zama han siam ang chi tih dawn pawn a hmanrua heng laiah chuan hmuh mai tur a awm bawk si lo va, thlam kai then mai bakah te hian hei thlam tualah dah khawm nasa mai a. Helai ni loah pawh hian hmun hrang hrangah hemi huan chhungah hian vawm khawm teuh mai a ni. Chutiang chuan a uiawm em mai a, a hmin tui hnai si a, hei han en ila a kung te hi thu kan hmung a tikhuan khu lai khuanin an lo mek bawk a, a hmin heta chhun khawm tur a khatin a kungah hian kan hmuh ang hian hei a hmin thluah mai a, commission lamin an la hneh si lo a, tunah hian kan sawrkar te chuan min ngaihtuah pui viau mah sela a thawn chhuah lam hi a chak theih rih chuang si lo vang hian lakhuih thei hmin hi an lo chawl der bawk si lo va, a hmang an thlak tak zet zet a. Kan sawi tawng khan tuna kan hmuh a hmin tawih mai tur te hi Commission lamina motor a han phur leh tur chuan a insawh dup vat ang tih an hlo vangin lak loh a tang zel tawh mai sia a uiawm tak zet zet a ni. Hei kung tin deuh thawhah hian tih ila kan sawi uar lutuk awm lo ve, a hmin hi a awm deuh vek tawh mai a, a hmin a chak si a. A hralh chhuah lam chak bawk si lo. Kuminah hian a zat ve ai tam fe hi he huan mi pakhat huan maiah pawh hian a hmin tawih hi a awm dawn tih a chiang reng tawh mai a. A uiawm khawp mai. Han sawi viau dan tur pawh vang kan ti tak zet zet a. Tih ngaihna kan hre lo va ni e. Ber mai a. Tlema a hmin nina a pawl tan deuh ang chi te chu an hralh liam ve zauh zauh a, hei pawh a nei tunu in ti hian hei an hmet kual dan dan mai a, a tha tur chin kung an tawih mai tur ang kha chu ah han dah khawm ve hrim hrim ila tih dan dan te a awm ang an tia ti hian tlema a tawih a hmin nasa deuh tawng chi chu hei a dup a, paih nawl nawl mai a ni ti hian. Ka theihna theh thla lawp lawp tawh mai a, ui chung chungin paih a ngai a, dah that dawnin tih dan dang awm chuang rih bawk si lova, a ti thei leh a remhria deuh kan awm kha chuanin a tih dan tur te pawh. Min han ngaihtuah pui zung zung teh u. Kan sawrkar chak tak hianin min ngaihtuah pui tho na chungin a hmun lamah hian a hmin a chak tawh sia awiawm em mai. Hei neitu nu pi chhan tei pawn a phur sen loh kan ti dawn nge a paih nawl nawl reng mai a ti hian a dup Kai tan deuh a kung a lo tawih hman deuh tawh te, ramnung seh pawh ni hauh lo ang chi lak dawn a, aah han dah khawm zinga telh iai awm tawh si te a kungah a lo awm thluah bawk a, a la tha lai deuh deuh an hriat te chuti hian han rawn chhar khawm a ni a, vawiin ah hian kan ui tak zet zet a ni. In hmuh ve atan min han hmuhpui ve hrim hrim ula kan duh a, chung vang chuan ah a sawrkar lam tih mualpho tum zawng emaw lama ti lang kan ni lova, hetah thingtlang kut hnathawktu lam tena kan harsatna tawh te min han hriatthiampui leh zual theih nan video kan han siam a ni a. Awiawm khawp mai tih hian hei helai hian kan han chhung khawm ringawt mai a, engtin nge kan tih zel dawn ni? A mang an thlak a tih ngaihna hriatthiam a har a luhai thlak tak zet zet. Tikhuan chawhma lamah vawinia hian pum zasarih commission ho lak duh chin chu kan thiar khawm tawh a. A hmin tuah la tam si a hi ti hian kan han la khawm leh chawhnuah hralh theih tawh si loh ho a nia tuna kan dah khawm hi hei a tui hnai khawp mai a, rawn kal peih hlawm ula chu hmunah pawhin induh tawkin rawn ei rawh u hei a chutiang chuanin a uiawm lo a a uiawm bawk a chutiang te chu kan thlai thar dan tun huna kan tawn mek. A hi a ni a, hemi hmun lovah pawh hian hmun hrang hrangah an dah tawih nghek nghuk mai a, kumin phei chu sum a tam lo an ti zel bawk si a, hralh a chak thei lo a, chungte vang chuan kum dang aiin Sialhawk khua ah pawh la khuih thei kan ti tawih hnem dawn a nih hmel a, a uiawm tak zet zet a ni. Sawi tawng khan a ngaihtuah. A ngaihna hria te chuanin min han ngaihtuah pui ula, kan lawmna nasa leh zual ang. Kan la khuih thei hmun te hi kan innghahna a ni chho tan a, a hralhna lamah kan buai leh si chuan engtin nge kan hmakhua hi thui tak pawh kan dawn ngam lo va ni. Khati zawng kha ni leh phawt mai teh se.